last episode ta khan Taijian temple mong tele Fencing Valley meet an local ani kha renwang chuan poison elder chu muin thopuya alo som ani kha demon hau chuan Quingyun sect chu baitumin ruwa manna an siama renwang chuan demon hau te chu fui purin bioi chuan rem te lo hle ma se ziafana ngai tu awang chuan telve chu atum ani kha dragon peak leader chu lo langin Quingyun sect dan bu te chu a chiara a in zia dana chuan Quingyun sect zirlain Quingyun sect zirlain nu le pa emo an master za lo chu sekatanga no chua tur mi in sect dang emo temple dang technique an lo zir chuan lunga den tur ti chu alo in zia demon nin in zom na an nei chuan tha tur ti chuan dan buwa chuan alo in zia ka dan bu chu a chiar zo nu chuan zirlai hne na chuan voina hian thurel tur lian tham tak a om dona chu wang chuan gate nung lama veng tu te kha palace veng roseti in alo hril zirlai po chuan gate nung lam veng tu te chu a hril ve ta ngala ziafana po thu zo fia turin bamboo peak leader nen chuan palace an kala ziafanan an khomi a hmu chuan demon beina awang khan aril ru chu alo buaya chu pa chuan ziafana pula chuan thil engemaw chu soin ma se ziafana chuan a hrethiam lo hle an leader nen chuan a chung lama chuan an luta renwang le demon army te chuan Quingyun sect nung lama chuan localin burial an va hmu chuan Quingyun sect te hian hetiang burial mei hian emni min dan thei an ring ti in alo soi burial chu ti chiat a han tuma ma se a thei hau lo renwang chu a hnung lama chuan a leng dora renwang chu thin rim tak hian a om chu ti lai chuan 10,000 sect elder chuan lungai su ka thian luin he burial ti chiat dan tur hi min hril alom alo ti renwang chuan a thian chungchang chu a zota ma se elder chuan a soi du lova burial chu a hong ta a ti chuan demon army te chu gate nung lam atang chuan phuba la turin Quingyun seka chuan an lut ta a palace lama chuan zirlai zongzong te le zirlai te chu lo kau khomin master pong le sengwan le Fencing Valley mi te chu an lo om ve a ziafana chu lo kawin dragon peak leader chuan thingthi a thu turin alo hril Quingyun sect elder chuan ziafana hne na chuan kum tam tak Quingyun seka I om to a Quingyun sect dan te chu I zom tur ani alo ti ziafana chuan dan te chu ka zom alom tiin alo chang master chuan Libu mountain formation I hmana bis idan na kha Taijian temple ta ani ti CIMT in azot ziafana chuan o ka hria e ti in alo changa master chuan Quingyun sect rules po ishenge yang tiro zirlai tu ma in sect dang emo temple dang ami technique an zir thei lo ti hi ti in a han zot le a ziafana chuan o hria e master kha po kha ka hria alom ti in alo chang
Dragon Peak Leader chuan Great Brahma Formation i hman kha Taijian Special Formation Taijian Temple mong te chawin an zir thaya engtin nge i thiam ti in azota Ziafana chuan hin jingpuk atanga ka zir thiam thu soita ila mokin pils min pek kha an the thiam don si a ti in alo in ngei tu a formation a thiam dan chu a soi du talo Dragon Peak Leader bok chuan kha formation i zirna kha i soi du lo chuan rugru ini a ti hlum turini ti in alo soi chu vele master pong ka chuan sect master hne na chuan pon lammi in kan phalna lova Taijian technique te an lo zir ani chuan kan dan akala shrem thai ani Ziafana ti hlum tur ani chuan kaini Taijian temple te chuan ngei dam kan in pai renge alo ti butha zirtir na a chuan mi te ngai dam tura zirtir kan ni ti in alo soi Dragon Peak Leader chuan master pok hne na chuan ingai dam ani po in tu na chuan he technique hi ruk mai mai ani to alo Ziafana hian tu na hian demon sect azom to alo ti Ziafana chuan chu tiang thil ka te lo ti in alo changa Dragon Peak Leader chuan engtin nge istika hian demon pierce om thai ti in alo zot Ziafana chuan midang bula engma soi lo tura mok hne na a in tiam to awangin engma chu a soi du lova chengwana chuan Dragon Peak Leader chu lo fui phurin Ziafana khan astikin formation kha mang lo ta se demon te khan bis kha an man lo to pang alo ti chu wang chuan Ziafana hian demon te apui ani ti in alo soya Bamboo Peak Leader chuan Ziafana chu dotin sangwon na hian apu ani ati in alo soya sengwana chuan Quingyun sect te hian thudik lam in tran thin emo kalo tia ti in asoi in seka hian demon spy in kol ani ti in alo soi le Ziafana chuan thinrim takin demon en thlatu ka ni lo ti in alo changa Dragon Peak Leader chuan fiana tam taka om hnu apo ila tong ngam lo amo ti in alo chang Ziafana chuan castic hi demon artifact manga siam ani ma se demon te chau tha nan ka mang thin ti in a chang sengwan chuan thudika lo ngai ta ila ma se renwang a fanu nen in zom na in nei ti in alo hril tin nge i chan don le ti in azot le a Ziafana chuan chan ngei na a hretalo Bamboo Peak Leader chuan Ziafanan renwang a fanu hria po ni se chu chuan Ziafana hi demon en thlatu ani ti a fia lo ti in alo changa Ziafana chuan o renwang a fanu bio I chu ka hria alom kal nun na a chan to ti in alo changa sengwana chuan o a tha e nangpon ika ngei ni soi to alom ti in alo hril Ziafana chuan thinrim takin chumi awang chuan demon en thlatu ka ni ti na ani lo ti in alo soya Dragon Peak Leader chuan I thin lunga demon meichi a om renga demon lamtang ka ni lo ti in ila soi ngama mo ti in Ziafana chu a hau chengwana chuan sect master hne na chuan Ziafana hi insect zirlai ania enge thil thleng tur chu min hrilro alo ti sect master chuan thinrim takin hei hi Quingyun sect buaina ani a
tu nge ini a kalaka in soifiana hut nge ini ti in azot sengwan a chuan engma chu a soi du talo dragon peak leader chuan sect master ne na chuan ituthluk na siam role enge eng shem na nge zia fana ipek don min shil ro ti in lo zot ama pon mi tu ma chunga khongoi na ilan tir ngai lo kha ti in asoi sect master chuan dragon peak leader ne na chuan tuna kathluk na siam tura nang hian min shilang mo ti in lo shil dragon peak leader chuan chu ka soitum ani lo ka soitum zok chu Quingyun sect lo linga ming that na kum tam tak kan tho rim na ra ani chu ithluk na siam tura a in ngat chu wang chuan phim khur taka ngei to in thuthluk na siam ro alo ti sect master chuan uluk taka angai to hnu chuan zia fana hne na chuan Quingyun sect zawh na hum him nan lightning streak manga shem tur ini ti in a han soya chu thu bamboo peak mi ten an hriat chuan an hlau thawng hle chu shem na chu trekin zia fana an den don wang ani Rosie chuan sect master ne na chuan in zawai amma a hian soidu ka nei ti in alo soya sect master chuan soi turin ati Rosie chuan zia fana hian Libu mountain le hinjina te thei top chuin demon te abai lai ka mu ti in asoya chu wang chuan zia fana hi 100% in demon en thatu ani lo ti ka hria ti in asoi jina po chu lo kalin zia fana nen hian te atangin kan sei lian du na chu wang chuan chiang takin zia fana hi demon en thatu ani lo I shem na tur khat suit le ro khongai takin ti chuan alo ngen dot ka soi ani chuan kei po hi min shem ve ro ti chuan alo soya zia fana thian dang te po chu lo kalin sect ma a master ne na chuan athuthluk na chu thlak turin an ngen sangwan na chuan Quingyun sect rule hi a khau hle in ka hre thina ma se tuna alan da na hi chuan ani lo mel ti in alo soi chuti lai chuan veng tu lo kalin messenger ne na chuan Quingyun sect nung lama har sat na an nei thu alo hril demon ten Quingyun sect an lo lut ni in a ringa chu vele messenger chuan sect master chu avashil thuaya sect master po chu mi chian tur chuan akal ta ngal messenger chuan mi te hne na chuan thil man mo tlak tak a om awanga ngak lok tur chuan alo hrila Quingyun sect pon lama chuan veng tu te chu demon te nen an lo in baya ma se demon te an tam ema wangin veng tu te chu an thata veng tu chuan kan zinga pakhat kal tlan chuak thei kan om chuan tran puina dil turin kan kal turani ti in asoya sect master po chuan an thoma tang chuan demon te chu Quingyun seka an lo lut to ani ti a hre thiama messenger ne na chuan formation siam turin ati palei sa chuan akir le a chu mi nu chuan messenger le zirlai te chuan formation chu an siama chu mi mang chuan demon te chu an lo that zel sect master chuan heng mi te hi ziak pan wanga lo luta angaya master pok hne na chuan a in nga tira wanga hre thiam turin alo hril master pong ka chuan chu tiang chu soi angai lei hnem chengwa na chuan kan kalma in zia pana I shem tur thu hril ro ti chuan alo soya
sect master chuan ziafana stick chu la in ka khawngei wang che in kan seka ka lu tir chi a karin na min ti chiat sak bok demon tinen in phuruala engwanga ti nge ini ka hredu ani ti chuan ziafana chu alo zot ziafana stick atang chuan ran nung lo chuakin sect master kor chunga chuan lutin ase a sect master chuan mak ati hle chengwana chuan ziafanan master hi bei atum amo alauti ziafana chuan engma ati lo thu alo soi sect master chuan stick chu ti thla in ma se akuta chuan alo dara dragon peak leader chuan I thai empty in alo zot sect master chuan he poison hi achak lutuk ma se kan nun na em chu ala lawang alauti dragon peak leader chuan sect master chu vitin ring takin anuya ziafana stika ran nung da tu chu ani thu le hemi hun hi a lawm ka nga ti chuan alo soi demon te chu formation atanga spirit sword awang chuan antal buai hle nian chuan devil eyes mangin formation chu ti chiat atuma ma se formation chu engtin ma a omlo demon elder pakhat chu lokalin spirit dragon mangin formation chu a ver tlanga achunga omte chu athat messengerin amu chuan elder chu bayin ma se a hne lo hle chu messengerin amu chuan elder hne na chuan soi turin atia demon eldang dang te po chu an lo kal